le hun engemaw chen classic khowot hnuaia kan awm tawh hnuin hei khua a rawn lum chho leh tanta zan lamah hi chuan a nuam tawk viau a mahse chhut lamah hi chuan hreawm tham khawpin a rawn lum tawh a mahse chu wang em pawn chuan lovin tuna kan thawnh thusawi tur hi hmeichhe naupang leh classic thawng a lei vir tih ani dawn ani a hmasain ka channel te min lo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm chewa tin lo like ka lo share turin ka rawn sawm bawk chewa comment tha deuh te min lo hnut chheula han chhiar hian min ti phur ve a nuam ve bawk a kan rawn sawi dia ani chu le kan thawnh thuah kan lut ngal tawng classic dawi thiam hian tum khat chu thal hun lo thleng tur chu lo tih khawtlai atuma khawvelah hian sig leh sa te in thlak lova classic hun nih tir rang mai chu atuma ni chu chhum dum tak phenah chuan a thuk ruwa khawvel chu vur rit takin a khuh tir ta bawk a tu khat chu tlanga khawtek takte a mi te an rawn thawh chuan an in te chu a chung thlengin vur chuan a lo chhilh vek mai ni tih an hreta a an in atanga an then awm te in kalpawh theihna tur chuan tunnel an lai a an in hmu khawma engtia tih zel tur nge niang tih te an sawi khawm a a tawpah chuan tih dan tur tha ber nia an hriat chu tu emaw tlang sang lai bera wizard fel tak mai Father Frost a vur lal in a cheng hnena a tranpuina dil tur a tir ani ta ni mahse chu tiang kawng hlawm taka kal chu tu man an duh bawk si lova chuta putar pakhat hian kal tur chuan ka in pe e mahse katar to in ka chemuang to hle mai sia a hnuah a hunah ka han thleng thei lovang tih ka hlau khawp mai kumsom ni in han naupang leh theila o a rawn tia a tunu hmeichhe naupang te chuan lungai suah pu ka kalange a rawn ti ta a chu naupang te chu fahra ni in anu leh pa ten an thih san atangin chu putar inah chuan a awm ve ta ani chutia a rawn sawi chuan then awm ho te chuan chu tiang hnakhir tak mai han ti tur chuan ala novin ala naupang sia an lo khawngei a ni love nang chu ni lul love kawr lum pawi nei lova lukhum leh scarf lum pawi nei lova kutkawr lum tak ngial pawi nei si lova an lo tia hmeichhe naupang te chuan ka hlau hlei nem ka ke te hi an chaka tlanga kel angmai in ka chak bawk a sin a lo tia vot lutuk laka in phen na tur awm bawk si lova vot ti ni han khawng vek mai ang an ti le a naupang te chuan ka vot khawng mia lovang thinlung te reuh te lum tak mi zong te hmangai na khat ka nei a lawm chu chuan vot tia ka khawng vek na tur laka min chan him dawn a lawm ti in atang na hle mai a chuta putar chuan kalro ka note e thinlung tha tak mai chu ka hria lawm ka rin tlat bawk ani a lo tia chulai naupang ho a thian te ni vek bawk te chuan an thawmhnaw lum te an lo pe a pakhatin hei ka kawt hi la ro atia pakhatin ka kutkawr te hi an lum ania bun ro a lo tia ka lukhum la ro ka scarf la ro ka buza lum la ro ka but hi la ro an ron ti ta clear a rilote a chuan chu hmeichhe naupang chu kal turin a in peih ta a thian te chu bai vek hnu chuan tlang vur khuh lu ka chuan rang taka pen chungin a kal chhuak chho ta ni a kal hla tel a kal na chu a sang tel bawk a chawlhlam reng a ngei tua lova rilote a chuan tlang chhipa vur tle sur mai te chu a han hmu thei ta a voile khata thawng a lei vir te chu an mut thilna atang chuan an ron har thut mai a vur kara ruang am te reuh te an hmuh chuan an thin rim na samai a tunge kan rama ron lut ngam hi tunge kan ni han hmuh tir cheila tin an au roi mai a na tokin vachemila a kal na tur lam a theihnil thak thlengin aw niang an tia chu hmeichhe naupang chu na tak mai chuan an chem vel ta a mahse chu naupang te chuan a kawrlum hak te chu a chelh nghet phah sot a huai sen tak mai chuan a kal zela thawng a lei vir te chu an chau ta khawp mai a pakhat te chuan leia tluthla in an thaw hloi mai a pakhat chuan hmeichhe naupang chak tak chu ni khamale kan chau hrep kan chau hnepa ani la chu a chau ve mi a bawk si lo atia adang te chuan tu mihring mai heti ang tak hian min la chung tlak ngai mi a si lova
tuna mi la mi cheno pang chak vak lo tak ani le nga la kanin boy pui hlei theilo ni chuan kan unau blizzard vur thlipui chu miron pui turin I ko meng u an ti boka ti chuan an unau nu blizzard chu an ko ta ni thil khen dana hriat vele chuan blizzard chu athina rim ve em maya ala tur do khop mai ti in an vai chuan an au roya an chem ron le ta rei tak chung an be ron hnu po chuan me cheno pangte chuan blizzard thil ti po chu atur chuak le tamaya athin lunglum taka wang chuan awahan lom om tak em chu athin lung chuan hlauna te le chawna anei tir ve hau lo ani blizzard po chu le tluin a thove hloi maya an jinga pakhat chuan a za thla hle mai kan ti top theilo ni hi le kan nu I ko meng u aron ti nok maya chuta an vai chuan kanu local la miron puiro ti in an awa an nu chu frosty winter witch chu ania an ko vele chuan a local ta ngala en kim ka mu ve kan di tuna chuan min lo ngai thate u ti luina I hne theilo ni chuan a chidanga I her kwala ngai ni mai a chunga that I chuang u aron ti ta thonga lei vir te chuan lung ni lo hmel tak mai hian engi soyom zia chu kan fop velanga mo alo tia frosty winter chuan chu tiang lama ni lo a hne na chuan polai takle ngil nei hmel taka tumila chu tianga kanom chuan ngei tuana sual tak kan nei ti rin hel ngei na a hredon lo lom atia ti chuan thli po chu thoto lovin vur thli te po an kal kiang ta frosty winter witch chu nula mel thale nal tak ang chuan me chano pangma chuan a in lan ta korfol var tle sep mai hi aha a asam chu avar ni in a sei hle a lelukhum var lunglua siam a khum boka me chano pang chuan hi kamu mangnge nia thil makle thalo tak lo thleng jok le he nu mel tha tak hian kanu mel ang apu bok sia a o mol tak mai a min oi bu na hla a sak te kha ka hre thei ania a tiril ruwa chuta a o hriat hi kala du emani heta hian reilo te chu kan thu hri te ang lal inom na po ka hlat to lova dar kar khat kal ba ka ni to om si lova a hnuah chuan a hunah chuan ka thleng man thawang chu ti in a ngei to a ti chuan chu me chano pang chu a thua a me mi ching ta a frosty winter witch chu lomin anui vur maya muhil ro no pangte chatuanin muhil to angche atia chuta chu me chano pang muhil chu vur khu luk tlanga chuan kalsanin a fa te hong hne na me chano pang abum dan te hril turin a thlok ta ngala me chano pang ve thung chu nui mel pu chung hian tui takin a muhila ma se hun ral zela a mai wun rong te chu lo danglam tiala a biang te chu atira chuan a tai sen hlar mai kha ania a lo pol tana a engle dewa mong chang ron khong tial boka chu ti lai chuan voile khata vur chu engemaw hian aron ti chea chuta engemaw hi aron chi ka vur kwa atang chuan lutero te hi aron dak chuak ta a sazuwar tero te hi lo nia amit mudum tak mai chu ruang am lo thuwa chuan a futa chat maya chu vele chu sazuwar chuan tuemo in har satna to kania atia ate teng tung tamaya chutia a ram chiam chuan a thom chu hriain vura kotero te tang chuan sazu tam takanon dak chuak ta mi chano pangbula chuan an tlan ngala akut le ke te chu an me sak ngala ma se an tet em awang chuan an hna tho chu bei tham hle mai boxia an thian sazu pui te chu an ma ni ron pui tura ko mai chu an rel ta hemi tum hian vura chuan kolian jok lo omin sazu pui war engemaw zat chu an lo dak chuaka chan chhuah hna thok tur chuan an lo tlan chhuak ve ta ngala vur zinga pain kunga tangte chuan thelhei ho chu an ron zuang thata supa reilo te a chuan chu me cheno pang chung chu mulwar le ukrong te chuan an bo talu maya chung ran sa tero te chuan an hmul le an lumna nei ang te mang chuan chu me cheno pang te chu an tiloma a biang ron tai le tran an hmu chuan an lom tlang hle maya reilo te a chuan me cheno pang chuan amit aron meng le ta ni a thian te hne la chuan anun na an chan him saka wang chuan lom thu a hrila chulaya a local chan te chu a hril boka
ran sa te chuan hlim tak mai hian irualin kan local ve nge keni po he classic top thailo wang hian kan tuar na sa hle sia an tia ti chuan chu me chano pang hual to chung chuan lal in lam chu an pan ve ta ni chuta an vathlenga kongka chuan vakik ta a ma se chan reng an dong lova ramsa te chuan Father Frost chunga chuan enge thlengang le tin an ngei to a kongka hi hon itum teng u a in kal lo dia an tia chu kongkha ri tak mai chu an honga me chano pang chu a pen lut ta a thian te zong chuan an zui lut ngala corridor vur hlir a lo king tlethlur mai chuan zo phea chuta crystal hall zau pui mai om na hi an thleng le a chuta chuan vur tlanga ker manga lel thu thleng ro pui tak a chuan Father Christmas chu thu chung hian alo mu hil hi alo nia a kor hak te chu silver a thui moi te ania thlei pani te chu amal chunga an vazuang kai ngala an mei buk tak mai chuan a hmai chu an han hall zavela chuta le nasa le ring mang kheng ha chheuri chuan ati hlau lutuk chu an ding khong thap maya ma se Father Christmas mit mu pol rei mai chu aron meng chuaka aron nui ta thian te ro te u heta hian angin ron ti a ti in azot ta hloma me chano pang chuan engkim alo hrila Father Christmas chuan chu i thil soyom zia chu winter witch swal tak chuan ni puilo thleng tur dan alo tum vel line ke helai ka lo mu hil ni mo classic chung zongin mo tin mak ti tak mai chuan azota karin dan chuan min fin khala he khopala han kum khwa om atumani chu ma se chu tiang chu ka ti tir hau lowang min kai tho wang hian nangni te ro te u kalome o tuna chuan thil ani dan tur angin kom tir le vekang mitin in phu thau chu in mulang atia ti chuan a silver hamri chu a han hama chu vele atir chhe te chu hol zau taka chuan an lo lut khom ta rup maya frosty winter witch chu wazong chuaka alel in a ron throi turin thu a peta ni an ron throi huna chuan a in hnoi tan ina classic lo thlen le ma lo chu a khung thei don ani chu mai ni lovin ni in vurte a em tui theinan a wana chhum te chu vai kiam turin a hril ngal boka gate lian hon ani le me chuan pon lama chuan ni chu alo eng to in vurte chu alo em tui tran to a hokong po a ol sam ta sota a thian thar te po an trin dar ta hloma pui angai le ani point engtik lai po pui anin tiawin anin then ta hlom ani hei chano panghwai sen takan lo hmu vele chuan khuami te chuan hlim takin kut bengin an lo lawma vur tui far saber chu hlim takin an lo pe a ni pui po chuan hlim taka an zai ri ngai thlak chu nuam atia no pang hovin atan lewa lam an buat sei an hmu tir te chu clear nuam ati hle mai bokani kha zong kha ani e kan lo me